Awle, hei tukin chu auto lakah han bazar pui a, buhfai a lo nei lo va, ka lo ngaihchak lo deuh a, tul danga kan kal avangin tun karah tukin zing thlak kha buhfai a lo la nei a, tlai lam thlak a lo nei tawh lo va, chuvangin tukin zingah ka va tlawh zawk a hei, buhfai a lo nei lo a, a rang lamin buhfai kan ngaihtuah pui a, in thil pek te avang khan hei buhfai. eh a neih theih phah ta a ti hi chuan Christmas chhung te a kum thar pawh kai chho thei tur a ngai ta ila lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Buhfai zing thlak a lo zing thlak chu lo la nei a tlai thlak tur a lo nei tawh lo a ka lo va ngaihsak lo deuh hlek a tum kar chu marawh chu hei in duhsakna te ka hnena pawisa in lo dah te kha ti hian tangkai takin kan hmang ta a ni buhfai bag lei nan. Christmas chhung chuan leh ngai tawh lovang. Pek te min lo pek avangin inchungah ka lawm em em e tilo le. Thil pek na ha. Ring deuh hlekin. Thil pek te. Thil pek te. Min lo pek avangin. Min lo pek avangin. Inchungah. Inchungah. Ka lawm em em e. Ka lawm em em e. Inzarah hei buhfai ka nei e. Inzara buhfai nei e. Aw e. Bye bye rawh le. Bye bye. Aw.